chibai ve kule tun trum chu mason tum mi mani to ka hlo tlin tum ve ngar mi kan lo ni tak nge tak lo ti kha kan en ho don ani pakhan na chuanin I phone a khan I thil search le I history kha en chin phot ro I search list som le I history som kha en la atam jok entertainment satlia munam satlia ani chuanin kan hoilam kha le kan pan lam kha achiang kwar mai ni khang khati lo top tur chu ani lem lowanga tin kar to pania emo in relax ve hun lai takte ani chuan kan soi thei a lawa mase akhat tokin check ve zeu thini la kepo kati dan ani a chu chuan mason na ni lo kong dang kan peng thuilu tuk tur po kha min veng ve thina ni tulai chu ma ka son lo reu mai ka peng thui reu mai kan ti chang te khan han enila ti chon chu chuanin min hria chhuat te ranga kan pan na tur lam kan mason na tur lam pang kha kong min ko mu le don ani pani na ingai san te emo ingai san dan tal po kha enro celebrity milar satlia khoi molai mi achil bur te hi apoi kan ti an lem lawa mase an thorim na te an te rei pe na te en ton tel si lawa an in cheina ti vel an thil nei ti vel bor chawa kan ho zo mai chuanin adik don lawani entiran Eminem te po hi ngai san tlak lawa mi then kha chuan an ngai mai thei mase ke chuanin ka ngai sang le tlat thungani atong kam le khatiang vel nilovin fa a en kol dana te ni daya fa pa fel tak chu lo ni lo mai theya maro chu pa fel tak mani mo phurna hlen chu ani ve shimani khatiang khan imingai san top 10 kha enro achan nen aron lang kwar mai don ani achan chu kan mingai san te hi anti dan lak na kong chin hi kan nei tlang puya media kan mu an nun phung satlia hi lak du mi lo turani chu ai chuanin an ngai san om na chan I ngai san na chan kha enla chu copy da iro te chuan mason na po om nge ang pathumna tu thu nge kan ngai thlak te kha poimo vele ang ngai thlak te khan zom ka tinania tu thu ron nge kan poma kan zom I thu ron lak thin na te kha en lok te middle ashwai anti angvel kha kan lo ni chuanin a fu vak don lawani tin tun kan tong lo ho lo se kan chung khat kan nu le pa te kan laina te nge po hianin thu ron dik min pek diak theilo huna tamani an mi mal ngai dan hi min bar ngek mai china kan kal tum na konga an lo hlo tling ve to te ani lo phei chuanin omzia om lawani chumi awang chuanin mi hlo tling lo zong te hi an mol ta e an thu ro na thala ve ti na lampang ni lovin aya upa tem ni ya ke ni ai chuanin ton shiat te pon nga a fin te pon fingang mase kan line bi ka khan ne ka soi khami ko nga kha chuanin a hlo tling te ngei thu ani lo chuanin zom vak khan omzia nei lem lawani chu jok chu ni chuanin mi hlo tling thleng sang to lutuk kan ti te la ka tanga lak le an kaldana kal ngal tumngot po hi ani berlaw atia Patrick Bethianin a soidan chuanin hlo tling tak ni to ten an level anga thuron minron pe kha keini thlenchin nen chuan ala in thlau viawa wang khan kan apply fu theilo mai theini chu ai chuanin Jack ma soi ang deuh khan kan din mun nena in thlau lutuk lo hlo tling mek te thuron kha kan lak thiama kan thopi thiam te po kha a thazok lekin kan tan chuan atok lek ri mai theini palina hlo thlin tak I tumani chuanin ma ila em tikha poimo vele ang mi hi hausaki du em emo hlo thlini du em ti taila mi pa ngai chin chuanin kan du vekang mase chumi tur chuanin voina engma ngei lak tikha poimo ni I pen chakem te ai chuanin ma la in kan pen chuak ve shimem tikha apoimo zoka kan hlo thlin na atana tangkai voina phek khat chau talpo cherila apoilo thiam tur pakhat chau talpo thiam belila cheng som chau po khol belila apoilo reng ani kan top sana kan din san veng lo chung chu tlem te chau po in mala in hlo tlin na kan hnai shet thin ani chu wangin hlo tlin na kan du tak em ti lan na pakhat chu
voina kan hlotlin na pan turin thleng turin engke nge kan pen ma enge kan lak ti kha poimo ni pangana ichian komte enro an soichin lar tak chu ichian temin ko hmula ima hun tur ka ko hmuang che an ti thina ni mase chutiang te bol bol chuanin an ron soi dik vek kherlo mai theya maro chu azul vel tur tal chu a hriat theyang thiante ti anga piang an hoina lama piang chu kan hoi ve zele kan tilawa mase ti ve na chance kha sang ani mani in thiam na te kan lo neya entirnan vanram kai bik lo tur hlir nia kan hriat te bula chuanin thil sual ti te po hi mani in thiam na te a om deuh bik thin hi a ol bik ani khatiang kha ni maya i len chhuap pui tam te kha bel chiang le chin te parukna a to bera chuanin a poimo pera chu i hun man na kha enro i hun ol i pek na thil kha enla a chiang kwar mayang i hlotlin i tum tak tak nge tak tak lo ti chu i hun ol leisure time khan engei ti thin i she beranga chang tluan par hun ol pakhat ma nei lo mang chang kai tluan par chu kan om thei lawanga ke tak po hi kanilo le zwala mase kan khoral ai khan kan man chang kai kha tamtal ro se hlotlini du thu i soi ain i hun man na khan atakram i thleng don nge don lo ti kha ati chiang berzo kani chung hau chu in en nan lo mang ve chinta ula ke po heng hau hi in en na ka man thin chu ni a ti chuan kan zawain ma kan son hau dial dial don nia ole tun tum shia zawna huna chuanin hei kai za tha kan ti kai za ni lawa kai za tha kan ti hi sap tong chuanin hamstring antini oma hamstring muscle te kina sap tonga kan na te soyangai huna khan latang kai ve takin chu shia zawnan karon soi ni se ka video siam tlom tak tak te hinang nin milo en sak ve china comment te like te milo pe a kalom em a then kha phe chuanin milo share sak thina ni WhatsApp le FB TVL Messenger vela khan kha ka mule thei ve ka kai ma hian kalom em a hei inzar liao liao awangin 60k te kan lo kai ve ta in zawai chunga khanin kalom em a lom tho karon soi ni se lepeka kani mule theu donia